hmasa bera kan sawi duh a thupui ang deuha a hmasa bera a hlawm khatna kan sawi duh chu tun tum Mizoram Assembly Budget Session zawh taka kan Chief Minister thusawi thenkhat keini min hawl deuh MP te min rawn hawl deuh mahse dawt ni si kha ka sawi lo chuan kei chu ka kim lo hian ka hria a, khami chungchang kha a vawi hnih sawina a ni tawh a. Sangni 23 mla kan kan sawrkar laiin Assembly House-ah MP te dawta min puh mai a lo sawi tawh a, a la sim chuang lova tur chungah kum hnih ral hnuah a rawn sawi leh a ni. A sim dat na khawp a sawi hi a tulin ka hria vawiin chu. Amaherawh chuan mi an sim leh sim loh chuan thu a ni tawh a, keini va sim tir theih pawh a ni chuang lo va. Kan riak loh chuan a la rawn sawi leh zut zut dawn hian ka hre tlat a, thu dik a va lo ti tawk kha an awm leh dawn a. Chu chu ka thupui hmasa bera ka han sawi duh chu a ni. Hei tun tum session kha a video hian kan lo en nasa khawp mai a. Kan mla te hei Pu Chharte ho te an hre tha khawp mai a, kei chu sawisel bo an nih hian ka hre mai a, sawisel bo tak tak hian kan MP te an che tha in ka hria a tih kha kan sawi hmasa duh a. Kan Chief Minister Pu Duana a thusawi pakhat kha hei a video pawh kan la kawl vekin ka ring a, vawinia ka riak loh theih loh kan tih chu hei hi a ni. Ama sawi dan takah khan UCC Pu Chhante zawhna a chhanna niin ka hria a, UCC hi an tih lai pawh khan a do nasa ber kan ni a, a ti a nih kha. Parliament House ah UCC hi kan la sawi ho miah lo tih kan hriat ka duh a ni. Mahni ka dawk a ni tlat mai a ni. UCC an tih laia do nasa ber anga a insawi tlat mai kha a mak ka ti a ni. Ka MP hmain a maw, ka MP chhungin a maw vawiin thleng hian Parliament House-ah UCC bill hi an la pu lut lo hrim hrim tih hi kan hriat a ngai. Nakin a social media la lo la hmutu tur te pawhin hei chu chu hnam rul chhung inkhawm a nia, mi tlem te kan ni a, in lo la hre vek dawn nia. Kan Chief Minister khan thil dik lo a sawi tih hi ka sawi duh a ni. Tichuan kha mai kha chu lo duh tawk ni se lam chuan A, keini MP te lo inrawlh ve vak na tur pawh hi a awm lovin ka hria a, mahse khami a sawi zawh chiah khan kan aiawha awm ten an an do si lo va, vote an pe niin kan hria a tih te kha a sawi chhunzawm zel a ni. Chuvang chuan Parliament ah hian UCC lo hnial tur hian an la pu lut lo va, vote pe pe lo tur hian vote thlakna hi a la awm lo hrim hrim tih hi Vemi hian ka sawi duh. Pu Rosangan a nia maw, Pu Richian a nia maw, Kane ka nia maw, thil ka hma mi ten an nia maw, Uniform Civil Code Bill hi Parliament ah put luh a la ni lo va, chei ho a la ni lo tih kha ka sawi loh chuanin E, khami ka hmu atang khan ka mut hi a la tui mang lo reng reng a, vawiinni hi ka nghak hleh khawp a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, khami thu tho kha mnf sawrkar laiin Sangni 23 engtik session ah nge ni? Uniform Civil Code te lah chu Parliament House ah an lo pass reng a, kan MP ten Zoram mipui tawk te pawh min hrilh lovin An lo ngawi reng a tih kha a lo sawi hrep tawh mai bawk kha a lo ni a, an lo hmu lo va, a hnu kum khatah a video in kha kha kan lo hmu tlai khaw hnu a, chupa chu hnam rul a in vawi khat chu ka sawi fiah tawh in ka hria a, kan sawi fiahna kha a lo hre lo nge ni, tun tumah an rawn sawi leh ṭal kha a mipui ten kan hriat fiah turin kan hria a, kan sawi nawn leh a nih chu. A tin a dawt leh ah chuan session laia Kan Chief Minister thusawi vang ni hian keini chuan kan puh tlat a. Tunlai hian khawvel hmun dang atangin India ram rawn lut a, Mizoram a rawn luh hi Zofate khan a theih tawh loh tluk a ni. Tunlai hian session zawh atang khan kan buai em em mai ni. Kar hmasa ah khan Australia atangin kan thian pakhat Aizawl a rawn kal tum hi Australia a Indian Embassy te India sawrkar aiawh ten phalna an pek avangin May thla thlenga May thla a let leh turin India rama zin phalna visa an pe a. May thla a haw lehna tur ticket lei sa vekin Delhi khawpuiah a lo thleng a. India visa nei thlapin a ni. Zing dar khatah Delhi airport ah a tum a. Tichuan counter kan ti mai ang a, hei foreign atanga airport rawn thleng te kan in report na bik hi a awm a, domestic flight a passenger te nen hian kan in report line ang lo thin a, foreign zin thin chuan in hre vek ang a. Tichuan a visa an lo en tik a, India ramah dan ang thlap a lo kal a nih thu te, eng nge ni, a return ticket te pawh an hmu vek a. Tichuan India ramah hian khawiah nge i kal dawn tiin an lo zawt a, Mizoramah ka kal dawn a tih veleh an detain ta a ni maw? Mizorama kal tum tih a insawi veleh an detain a, airport a chhuahsan kha an phalsak lo ta tawp mai a ni. Zing dar khat atangin an cher char char a, keini kan session lai a ni a, tichuan session chawhnuah ka chhuak a, tlai dar thum velah ni a mang ang ila ta MZP General Headquarter a han put a, MZP hruaitu pa in mi rawn phone tha a, chuan airport a officer duty te kan phone a, i phone kha pe rawh kha kan lo bia ange kan ti a, tichuan hetah External Affairs Ministry lam te ka thei ang ang kan han biak sak a, ka thianpa nih kha rawn chhuah ro ka quarter a rawn thleng tur a nih kha kan ti a, mahse an chhuah duh chuang lo a ni. Tichuan nilengin zing dar khat a lo thleng a, nilengin airport ah an khung ngar ngar a, naktukah i haw leh tur a ni an ti a, chutia an haw leh mai turin pawisa ka nei lo, May thla a haw turin hei ticket ka la vek tawh a a ti a, ticket kha an reimburse thei bawk si lo va. Tichuan chawpchilh deuhin airport atangin return ticket a pawisa in ticket an la nawn leh tih dan an thawn haw leh ta a ni. Tichuan chumi hma chiah chuan USA atanga India rama Mizoram a helai rawn kal tur Delhi airport thlen hnuah Mizoram a kal tur a intih avangin USA an thawn haw lui leh a ni. Chutiang vel chu mi sawm vel bawr hi kan ching fel hlei thei lo va, vanlei thlak taka kan chin fel theih zeuh zeuh hi a awm a. Kei chang min tibuai lo, Pu Richie-a pawh an tibuai ve vek a ni pawn a ning lutuk. A ning tih awmzia chu kan unaute buaipui kan ning a ni lo va, Pu Lalduama thusawi vang kha niin kan hre tlat mai ni. Enge House-ah khan a sawi? Aw, i la hre vek ang, a video i la nei vek ang, House-ah khan enge a sawi? Nikum engtinge a sawi kha? A record ila neih chuan en rawh u. Nikum June leh December inkara foreigner UK atang te, US atang te, hmun dang dang atangin Mizoramah an lo kal a, mi 2000 chuang a thenin Burma Burma training te an han pe a, a ti a nih kha maw. Tin UK mi pakhat phei chu Ukraine indona pawh a lo va kal ve kha nia, raw haw lam an man nghe nghe a tih te. Khatiang foreigner 2000 chuang Mizoram a lo kal a chin an chin chang khawngel awm pawh kan hre tawh si lo va tih te a sawi. Tichuan National News a chhuak chuai chuai a, chumi nih chuan India sorkar hian Mizoram a khang foreigner lo luh kha khauh thei patawk hian a kalpui ringawt tawh mai. Heng zawng zawng hi a bul chu pu duh a ni. A sawi kha kan hre ve ve, mahse kan zep thin. Hmete a sawi vak vak. A dik tak chuan Chin State a kan unaute Burma sipai laka an him theih nana training pe tur te hi kan zawn sak thin asin. Kan tih tur a nia lo. Tak tak anga te kha ti a lo au vak vak. Keini leihlawl kan duang a te a lo pheh ngar ngar ka ti a ni. Ka tawng fawl deuh in ka hre lo va. Kan unaute tanpuitu tur hi keini chuan kan zawng. Chung lo kal tur, lo khap tur chuan nga tinge Mizoram CM hi a tawng vai a tawng vai le tih hi vawinia hian kei chu ka sawi duh a ni. A sawi loh dawp tur a sawi a ni. Hnam chhiat zawng hian a tawng tlat, hnam teite zawng hian hma a la tlat tih a pawi ka ti em em. Hetiang hi an ni dawn tih Pathian hian lo hmu lawk se a lal tir em maw tih thleng hian kei chu ka ngaihtuah tlat mai. A chang te chuan Chin Hills a kan unaute zawng zawng ration card pek duh ni awm tak chu a insawi lawih sia, kei chu ka hrethiam lo kan siam rilru hi ka hrethiam lo reng reng. Tichuan khami hnuah khan USA atang te, Japan atang te, Europe atang te, Australia atang tein Chin State a mi kher an ni lo. Keimahni Mizoram khua leh tui pangngai hmun dang danga hnathawka awm khua leh tui nihna nei tawh hi kan nei ve teuh mai. Chu ho Mizorama rawn rawn lut tur hi tunah an buai char char tawh mai ni. Awlsam tak hian a rawn kal theih tawh lo reng reng. Hei hi a India sorkarin Restricted Area Permit a impose thar vang a ni tih chu kan hre vek. Nikum atangin a impose daih tawh. Hetiang hian an ti strict teh duh ngai lo. Kan Assembly session-a kan state lal ber inkhami a tih hnuah khan a tai ṭah tawh mai ni. A chhan chu khawvel min hmuah India a mualpho tlat mai. A chhan chu Burma sipai sorkar leh India hi inthian an ni a. Burma sipai pawisawi hi India chuan a hlau ngawih ngawih a. Chutih lai anmahni beitu India ram atanga training zalen takah a lo chhoh tir tih kha khawvel khiatah Pu Duha hian a puang tlat alawm. India tan hian kha thil kha a huatthlal a awm ngawih ngawih. Keini Mizoram tan te, Chin State a kan unau tan ten a huatthlal a awm em em a ni. Chuvang chuan khawvel min hmu a tlai phih fai lan India hian theih pathawpin PAP hi khauh takin a kalpui ta ringawt mai a, a bak tih ngaihna a awm tawh lo. National newspaper an chhuah te, Chinese ten an hmu, Burmese ten an hmu, khawvelin an hmu e. Burma hel ho chu India chuan a rukin a lo pui ve reng a nih hi an ti ngei ngei dawn. Burma sipai sorkar zawh la thei India sorkar hian a va dawng hnem tawh dawn em? Hei hi i tih tawp loh chuan an ti an ti ve dawn. Khang zawng zawng kha Pu Duha hian a hmu lo nge hmu reng chungin a sawi lui tih hi kei chu ka ngaihtuahna hian a awm lian em em mai ni. Kan phak tawk tawk a, kan ram, kan hnam humhalh tura ke kan lo pen thinna pawi a khawih thui viau mai tih hi Zoram mipuite hriatah hian vawinia hian kan tarlang tel duh bawk a ni. Tin kha kha ka thusawi duh hlawm khatna a ni a. Hlawm khatna pawh kha a rei nghal viau mai a, hlawm hnihna kan lut nghal mai ang a. A hlawm hnihna ka sawi duh chu refugee lam kaihhnawih tia refugee lam kaihhnawih pawh a ni chiah lo. I kan founder president Pu Dayanga tawngkam han hawh lawk ka duh a, hnam a chiang tih khatia hnam an tih tak mai hnam a chianna lam hawi hi ka thusawi a hlawm hnihna chuan kan sawi duh a ni a. Tunlaiah chuan hnam a chiang lo, tawng a chiang hi kan tam em em mai ni. Hnam a chiang miah lo, tawng a chiang tlat hi tunlai mi tam zawk hi chu kan niin ka hria. Hei hi vawiin ka sawi loh chuan ka kim dawn lo hian ka inhre tlat mai ni. Hei kar hmasa khan Mizoram chhunga chhim lama kan Autonomous District Council pakhat lai Autonomous District Council sorkar official thuchhuah kha Delhi atangin ka lo hmu a, in lo hmuh ve tho ka ring a, khata an thuchhuah kha i lai tawnga ziak a ni a, i a inziah dan ah kha chuan hei Mizo tawng te pawn a rawn lehlin tho kha. Lai Autonomous District Council ah official letter ah reng reng Lai tawng leh English hman tur a ni tih a nih kha maw? Hetiang hi an chhuah har mang e aw ka lo ti tawh zawk a ni tih chuan an thuchhuah kha ka ṭan tihna ni lovin Mizoram mipui a bik takin Aizawl khawpuia Mizo ṭawng hmang ho te hian Zofate zinga Mizo ṭawng thiam chiang mang lo kan nuih zat tlat kan sim hma loh chuan hetiang hi a awm a awm dawn tih hi a awmna tulh tulh thei tih pawh hi kan hriat a ngai. Manipur kan unaute Mizoram a rawn kal Mizo tawng pai kan lo deuh sawh dan a zin kan lo deuh sawh thin dan te Chin state atanga kan unaute lo kal Mizo tawng pai kan lo deuh sawh dan atang te hian hetiang thil hi a thleng na tulh tulh lo ang tih hi sawi a har khawp mai. A chhan chu Mizoram chhungah ngei pawh Zofate zingah ngei pawh Tawng hrang hmang an la awm teuh tih te kan hriat a ngai. Hei Pu Chhante te bialah te hian hma tawng la hmang an awm teuh. Pu Thangmawi bial hlui Siakal tlang dungah pawh paihte tawng hmang an la awm teuh. Hei Pu Manuna bial hlui leh Senzo lam lam khing lai te pawh a nia. Pu Thiamsanga bialah te pawh paihte tawng hmang. Lai district ah paihte tawng hmang, Mara district ah Mara tawng hmang Mizo vek kan ni a. A hnamah thisela Mizo vek kan ni a, mahse anmahni pianpui tawng an la hmang tih hi kan hriat a ngai a. Chuvang chuan tuna kan tawng hman ang hmang chauh Mizo tir kan tum chuan Mizo hi kan inthen darh ang a, rei lo te a ka indo ngei ngei dawn. A chiang lutuk bawk. Manipur lamah hma tawng hmangin silai an nei teuh. Paite sawng hmangin silai nei teuh an hman sen lo an nei. Chin State ah pawh ZRA in silai ngah lutuk. Falam tawng hmangin sipai an nei teuh. Chin State ah pawh chuti bawk. Matupui sawtah min dat thlengin hel pawl 18 silai duh tawk a nei an awm. Keini Mizo tawng hmang te hian mahni inven nan silai kan lek ve mai a tul ang tih hlauhawm deuh a ni. Insawi thaihna lam a ni lo. Ka sawi awmzia chu Mizo kan tih hian Lusei tawng thiam chauh a huam lo tih keini tal hi chuan i hawng ang u. Min an pawm thei lo leh keini mnf tal hi chuan kan champion pui tur a ni. India ram hruaituten Pu Denga hnenah, Lal Deng, khawi chin nge i ram? an tih khan engtiah Pu Denga'n a chhan kha, Lungthu pathuma chaw chhum ho te awmna zawng hi ka ram a ni a tih kha. Lungthu pathuma chaw chhum tute chu Chin State te, maw, Manipur tlang ram zawng zawng, Bangladesh tlang ram zawng zawng, kan thisen zawmpui chhin lung chhuak Zofa te, an zinga tam tak phei chuan Mizo tawng hi kawi khat pawn an tawng thiam lo. Mahse, Pu Denga'n chu chu ka fate a tih zinga mi an nia. Chumi rilru pu tur chu kan ni lo mi keini mnf chuan. Mnf official media ah te Congress pa tawng ni awm tak chhiar tur te a tam lutuk a ninawm. Ka han ti deuh hrawk hrawk a nih chu. Zpm pa sawi ni awm tak te hi mnf WhatsApp group ah a lo awm ve leh thin. Mnf chuan kan sim angai. Chuvang chuan keini mnf chuan Chin State pumpui khi kan ram a ni a, a chhunga cheng te khi Mizo tawng an thiam emaw thiam lo emaw kan chipui a ni kan tih zel an ngai a ni. Manipur ah pawh chuti tho a ni. Kan tawng ni lo tawng dang an lo hmang a nih pawhin Kuki te, Hmar te, Paite, Zomi an ni vek. Chhim lamah pawh Lai State, Bara State, Bara State kan tih District tawng hran an hmang. Mahse, keimahni vek tho kan nia. Chuti luai tunlai hrang thar tam takin tuna kan tawng hman, tun hma duhlian tawng ni thin, Mizo tawng kan tih tak an thiam chian loh avanga kan hnam atanga hnawlna Thinlunga enhranna awm a hi kan sim loh chuan kan intei te tial tial ang, kan la inphil zeuh zeuh ang. Tumah hian min hlau lo tih hi kan hriat a ngai. Aw, kan hmuhsit ang ngawt an ni miah lo a nia, min hlau lo reng. Chumi kan sawi na chhan chu insawi thaih lam a ni lo. Kan hmuhsit hian a sawt lo tih a ni ka sawi duh mai mai chu. Kan va en hniam hian a sawt lo, a tangkai lo. Chuvang chuan keimahni an ni, kan chipuite an ni tia hmangaih taka kan lo kuang kuah hi kan hnam himna a nia. Ralthuam lek ai pawhin chu chu a tangkai zawk tih hi ka thupui pahnihna a thu hmahruaia kan sawi duh chu a ni. Chumi ka thupui pahnihna a a sub number two a kan sawi leh duh chu kan hriat angin 2021 ah Myanmar sorkar a buai a, kan unaute a rawn tlan thla hum hum a, tunah hian Burma atanga ral tlan kan tih mai Mizoram a rawn lut hi an tam vang lai chuan singa an tling tep a, tunah hian sing lian a tling angem an tling tawh lo a zat hi tuman sawi ngawt theih a ni lo, engemaw zat kan la pawlh a. An lo thlen tirah chuan Kema te, Hall-ah te an awm khawm tir a, a khaw neitu yma, VC, MHEP ten chaw kan chhum sak a, chawhmeh kan siam sak a, hlim em emin a neitu kan pe thin a ni. Eirawng bawl sak te kha kan phu lutuk. Mahse hun a lo kal zel a, kum an lo liam a, kum hnih a lo liam a, kum thum a lo liam chuanin an eitur an eitur petu ni bawk a, eirawng bawl saktu ni bawk tur khan tuban kan thlin lo reng reng. India sorkarin ei tur tlem a rawn pe a, an tam dan ngaihtuahin an kar khat ei tur daih pawh a rawn pe lo reng reng. Chuvangin keini in ei ang pawn duhsak ila an buhfai, an dailuah, an tel khawia mi mah pek tur kan nei lo. Mahni ei tur kan thawh chhuah ve vek a ngai a, mi harsa te te vek kan ni a. Chutah anni pawh chutianga ei tur nei lo awm khawm reng thei a ni bik lova, ei tur zawngin Ei tur tapin an tlan tak a ngai ve tho mai ni. A thenin chawhmeh an rawn zuar a, a thenin sumdawnna dang an rawn khawih a, a thenin chu chu kan lo ngaimawh a. Ani chawhmeh zawrh te, an sumdawn te kha ti lo se, chawhmeh in thi se kan ti a mi. Ei tur kan pek si lo chuan an ei tur chu an zawng ve dawn lo a mi. Dawr rawn neih ve ang tur te kan lo haw viau a ni leh nei lo se, khawiin nge pawisa an hmuh ang? An silfeh engtin nge nia? Keinin kan pe thei hleinem. Mamawh vek kan ni a, sorkarin a pe seng lo, yma in a pe seng lo, mzp in kohhranin a pe seng lo. Chhungkua mimal thahnem ngai ve bur khawnin kan chawm seng lo ti mai ang. Han ti thin mai la, an mamawh chan ve chan ve chan ve pawh a daih lo. Chuan an ei tur an thawh chhuah ve hi a ngai. Chung an thawh chhuah ve dawn chuan kan ngaimawh tlat mai ni mi thenkhat hian a dik lo rel hei kan ngaihtuah chiang. Kei chu i lo hua a nih pawhin ka ngaihdan he thil a danglam thei lo tlat mai ni. I lo hua a nih pawhin min hotel nghe nghe ula ka duh ni. Kan ulaute hua kha chuan min hotel zel mai se. Chin state atanga lo kal te. Lo hua kha chuan min haw tel zel mai ta ula tih thlengin a ni kei chu ka inhuam dan hi vawiin ka sawi duh tlat mai ni. Mi huat huamin ka tawng. Mahni a him chila awm tumin ka sawi lo. An mahni avanga huat phurh ve inhuamin a ni vawiin ka sawi ni tih hi ka sawi lang duh a ni. Tin, chumi thupui a sub number pathumnaah chuan khami let zawng deuh a reverse zawngin thil sawi ka duh. Ram humhalhna tha ber chu a luahtu nih hi a ni a maw? Khawi ram pawh kan ram a ni kan ti a nih chuan kan luah tur a ni a, kan tlan chhiat san tur a ni lo tih hi vawi nen ka sawi a ni. Chin State khi Mizoram let thum vel a zau a ni a, tunah khian mihring nuaih nga vel chauh an awm tawh, an tlan chhe nasa lutuk a ni. Nikumah pawh USA ah Chin hruaitute Harkha lampanga area a awm hruaitute nena program kan hmanna ah pawh chu chu ka sawi tho a ni. A changkang vang leh a rem hria hria USA in awm zel a, han hawng bula Chin state hi han ti develop rawh u tih USA ah pawh ka sawi. Helaiah pawh chutiang tho chu ka sawi dawn. Chin state kan tlanchhiat sak hum san hum hum a. Ral do turin mi tlem te tunah khian an awm a, Aizawla, Lungleia, Champhaia, Chin tlangval ral do rual an tawm nasa lutuk phiah dik lo. Ral do tura vawiin an haw hum hum a tul tawh kan ti a nih chu. Aw nu muan. Chin nula leh tlangval Burma sipai hlava Mizoram a rawn tlan chhia zawng zawng hi Chin State Burma sipai um chhuak turin haw vek ula, in beidawng a kan pui in ngai leh chu kan rawn tlan chho ve ang. Chu chu vawiin ka sawi duh tlat a ni. Helaiah Aizawlah tam tak chin theu leu mai mai a khilaiin unaute indona an awm a, hei kar hmasa pawh Falam camp, Falam Burma sipai camp kulh nghet lutuk In thianten an la zo chauh a, ralthuam tam tak an nei. Ral do turin han haw ro. A rang thei ang berin haw chho tawh ro. Kan ti a nih chu. Chin state khi then fai, rei lo te then fai a ngai. Ral do tur Chin nula tlangval Lungleia te engmah ti loin in vei huai huai a, Champhai in vei huai huai a, Aizawla in vei huai huai a. Nakinah chuan helaia awm te leh hian tul loah kan la insual kan la insual ang tih te hi hlauhawm deuh a ni. Chuvang chuan kan ram chhan chhuak turin Chin State hi kan ram kan la ti a nih chuanin chumi chhan chhuak tur chuan kan haw hum hum hi a hun tih hi vawiinniah hian ka sawi duh a. Nangni pawh min hua nih pawn in duh leh min haw leh mai rawh. Ka thusawi hi chu kei chu ka tanna viau zel a ni. Burma tlangval kan ti mai, Chin tlangval, Falam tlangval, Halkha tlangval, ral do ngam lova Mizorama tawm zawng zawng te kha ral do tur leh Chin ram chhan chhuak turin haw rawh u. In haw ngam lo a nih chuan hetah pawh in tan awm reng kha a tulna a awm lo. Mahni hnam chu kan chhan tur a ni. Khilaia patling kum 50 kum 60 ten silai kengin Burma sorkar an kap, Hmania pawh ka han kal, sipai upa deuh deuh tawh ka hmu teuh mai. Helai tlangval ral do ngam lo lo vei zuai zuai hi a zahthlak tih hriat tur. Tahan lam mi kan nih pawhin ral do turin Tahan ah kan let a hun tawh. Hualngo ram a nia maw? Falam ram ka sawi tawh khan hetah Tidim lam kan nih pawhin keimahni ram chhana kan ramah nge hei hi ka ram a ni tia thih huama kan awm a hun tawh a. Hmeichhia leh nunau ang maia tlangval mi rama tlanchhiat zul zul reng hi kan ngaisang reng reng lo cheu tih hi vawi nen ka hrilh duh cheu a ni. Mahni ram chhan in awm. Kei chu ka sawi vak, USA pawh ka sawi vak ka tih kha. A changkang kang USA in awm a, han haw ro khi tak. Chin state han ti changkang lo ka tia, ka sawi hrep mai ni. Min lawm nge lawm lo pawh ka hre chuang lo va. Kei chu Pathian hian sawi tur min pe thin a, tuna ka sawi te kha ka ir awm a ni lo. Pathian, Pathian hnen atanga ka dawn a nia, a duh duh huat huam khan ka rawn sawi leh mai ni. Chutiang tho chu ni Manipur pawh. A tirah chuan Manipur phaizawlah Kan biak in engmaw zat 300 chuang an han hal a maw? Kan pastor quarter nen mi 200 chuang an that a. Boruak a rawn lian zel a, phaizawl hnaih keimahni tlang mi khaw te reuh te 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 an han hal a, an hman an man hman an that a, a then chuan lu te pawh an tan sak a nih kha maw? Kan la hre vek ang. Inhumhimna zawngin Meitei phaizawl hlat thei ang ber a rawn tlan chhia a, a then chu vawiin thleng chura Chanpur phaizawlah refugee camp ah an awm a. Tichuan helai Mizoramah tam tak an lo kal bawk a, kan lo kan lo lei nat a, theih pat aw kan lo chhuah theuh a nih kha. Mahse tunah chuan India sorkarin President rule a dah tawh a, a laiah eng a nih khi laia N Biren Singh-a sorkarin thu a nei tawh lo va, Central sorkarin direct in para military force singa chuang a vawm lut tawh a. Tikhian tunah khian ram kha rawh zawi zawi la ral muang tial tial a. Chuvangin kan luah chin kha Manipur ram chhungah Zofa ten hei ka khua ni, hei ka ram a ni tia kan la claim zel duh dawn a nih chuan Mizorama i rawn buh biruk reng hi a tul lo, han haw vat vat rawh. In inhlui te kha han din leh ula, hei hi kan ram a ni tia kan humhalh tlat a ngai. Chuvangin ram humhalh tur chuan kan luah a ngai. A thua ka ta ni tih ringawt hin lo, kan luah a ngai. Chuvangin Manipur atangin raltlan lo kal kan tih te pawh kan haw hun tawh. Heta tangin kan inhuphurh tihna lam a ni lo. Khilai hi kan ram ni zel tura kan duh avangin chumi chhan tur chuan kan let leh a hun tawh tih mai hi ka sawi duh chu. Chutah India sorkar a rawn a rawn inrawlh ta tak tak a, Meitei ho an che tha ngam ta bik lova, Meitei nena indona zualpui an reh a, keimahni zingah Hmar leh Zomi kha intibuai leh tlat te a van a thlak em ve aw tih vawi nei ka sawi duh ni. Tun thawh leh zan te kha Churachandpur-ah Hmar tlangval leh Paite tlangval intibuai hrelh turin India sorkarin curfew chu han puang leh a. Aw a mawl pawh hi kan mawl seng mang e aw ka ti a. Ka ti nge indo te hi kan nin reng reng lo leh. Meitei nen indo hlei thei lovin India sorkar a lin rawlh a, e a va lawmawm em? tih tak a ruang a, kei leh mahni leh keimahni han indo tan leh nghal ringawt. Mar thla pawh tiang chiai an hma leh paite inkar paite kan chu hma leh Zomi inkara mar thla han a thleng a, curfew te ngai a, tichuan tun thaw leh zanah pawh khan chutiang tho chuan a intibuai leh a, curfew ngai khawpin a awm leh a ni. Hmar unau zawng zawng te, Zomi unau zawng zawng te pawh. Vawinia ka thusawi hi in lo hriat ka duh. Hmar leh Paihte, Paihte a then entia then in Zomi a inti, eng pawh lo ni rawh se. Hmar leh Zomi in indo a in indo zel chuan a tua mah mah in ding chhuak lovang. In ram kha midangin an luah daih dawn, chu chu in hriat a ngai. Tin Mizorama lam tang zawngin rawn phe rawn phe reng reng suh u tih hi ka sawi duh bawk. A tul lo rap tha lutuk thei maw? A chhan chu kan hria langin Mizorama Manipur hmar leh Mizoram hmar inkarah tuivai leh tuiruang ringawt a luang a. Chutiang chiah chuan Sinzawl bulah tuivai a karah a luang a, helamah Paite, Manipur lam Paite saw lamah helamah lam tang zawnga a rawn phe a rawn phe hi kan hria. A tul reng reng lo. Hmar pawh Mizo, Zomi pawh Mizo. Kan tan vek chauh a, kan hmangaih vek chauh a, a tuate mah hi in lam tang nih kan tum lo, kan lam tang in nghal vek, indo hi sim rawh u ka ti a ni. A kei chu Manipur MP ka ni, Tribal MP ka ni tiin Parliament ah ka lo tawng tawh a, in MP angin ka rawn tawng a nih chu. A chhan chu Parliament ah Manipur chungchang kan unaute tuman thlavang a hau duh lo lai Chairman hau ngaiin vawi hnih ka lo inpe tawh a, kei chu ka tawng huai ngam tur ni hian ka hre tlat a ni. Ka hmangaih tih hi kan inah zan dar khatah ka mu tawh te min rawn kai tho va, hei Manipur United Tribal hruaitute kan meeting zo thei lo va inah rawn chhunzawm kan duh an te zing dar khatah te I Paite lam te, Hmar lam te, Kuki lam te, a lusei tawng hmang te, a huhovin vawi engzam e ka quarter ah kan committee maw? Delhi a ka quarter khi chu Manipur tribal te quarter a ni tawp, tunah pawh ka inah khawn Kuki tlangval pakhat chu a awm reng mai ni. A nia chu Havlong mi daih a nia, Mizo tawng pawn biak theih tawp na. Mahse Mizo ka ti tho a ni kei chuan. Mizo Pu Denga'n a tih zingah an tel tlat alawm. Aw lungthu pathum hmanga chachhum thin kha an ni tlat. Kha zawng kha keini mla chuan Mizo kan tih thin kha an ni tlat a. Chuvang chuan Manipur kan unaute Kuki te, ZRA te, Hmar te, Meitei dona kawnga kan tanrual that tehlul nen Meitei nen inkap hlei thei lo a India rawn rawlh hnua keimahni leh keimahni kan lo intibuai leh hi a at thlak em em a, a rang thei ang ber a sim turin vawiin hian ka ngen che u tih kha ka sawi duh a ni. Tin a dawn leh ah chuan a tuna mi ang tho pawh bawk khan Chin state ah pawh tawng hrang hrang hmang ten ralthuam chi hrang hrang kan lek a. Mahni hnam tawng theuh humhalh nan sipai hran neih a tul niin kan hria pawh a ni maithei e. Hei vanduai thlak ei kan ti dawn nge ni Chin state ah chuan Chin Chin state a ni tawp a, mahse Chin tawng a awm si lo a ni. Keini Mizoram ah chuan Mizo Mizoram kan ti a, tuna kan tawng hi Mizo tawng kha a lo ni vek tawh a, tih kan thiam deuh vek tawh a ni. Tawng hran hmang awm mah ila, Mara tawng te, Lai tawng te, Paihte tawng te, Hmar tawng te kha Mizoramah la hmang awm mah sela, kan common language atan tuna Mizo tawng hi kan thiam deuh vek tawh tlat mai ni 90% hian za za chu a la ni chiah lo maithei. Mahse Chin state chu chutiang a ni tlat lova, common language kha a awm ve tawh si lo a ni. Tiru, an awm nunguan. Tawng hrang hrang hmang kha tial mahni tawng theuhin kan ti a, common language atan inbiak pawh nan Kawl tawng daih an hmang a. Mahni unau ni lo Kawl tawng hmang a inbiak pawh ai chuan in unau in hmangaih, nangmah hmangaihtu, nangmahni hmangaihtu ni bawk Mizo tawng hi Chin state pumpuiah hian Compulsory in common language ni tur hian lo bei ve zel rawh u, he tawng hi Lalpa malsawm tawng a ni tih hi ka sawi tel duh tlat a ni. Kawl tawng hmanga inbiak pawh mah in tlawm ngaih loh chuan engah nge in unau te tawng hmanga inbiak pawh kha in tlawm ngaihna chhan tur a awm lo reng reng. Tuifinriat ral tawng English hmanga inbiak pawh pawh in duh chuan engah nge in unau te tawng hmanga inbiak pawh kha A tlawm ngaihthla la, Mizo ni bik kan awm lova, Lusei tawng hmang rawh u rawn ti ilang chuan kan duh lo, lo ti chhak chhak ula a pawi lo. Mahse he tawng hi Lusei tawng a ni tlat bik lo a ni. Lusei chauh Mizo an nih dawn chuan kei pawh Mizo ka ni lo, Khawlhring ka ni. Khawlhring hi Lusei an ni ngai lo. Lusei ka ni lo tawp kei pawh. Chuti nih chuan a ni le, tunge Mizo ni bik tawng a, Mizo tur kha awm tawh chuang lo rere, Purun sen ang chiah kan ni Mizo tih hi. Purun sen hi a khawi ber nge purun sen a kawr a nia a kawr han kheh ula han kheh lo a kawr kha lo in kheh in kheh ang a laiah purun a awm chuang lo reng kheh zo vek Mizo hi chutiang chiah chu a ni aw a kawr berah lusei han kheh ula a hluaiah lai han kheh leh ula hmar han kheh leh ula mara kheh leh ula paihte in kheh leng a gangte in kheh leng a bawm in kheh leng a Pang maw? Inkhel eng a hetah te khan Kuki a kal zel ang a, a laiah boruak sa va awm maw? Pu Run ang hi ni mai Mizo kan tih hi. Chuvang chuan i lo inti Mizo bik lutuk te hi unaute hnawh tiauna a ni a. Aizawl tlangval nula tam tak hian kan inti Mizo bik lutuk a, mahse an hnam han chhui han chhui ila a then chu hmar, a then chu paihte maw, a then chu lai an lo ni ve tho sia. Tiru, a chiang lutuk. Hmanah hetiang thil kan sawi ho lai kan sawi thui deuh anga MZP a kan inhman lai khan kei President ka nia, Khawlhring ka nia, Lusei ka ni miah lova. Tichuan kan Vice President ka hmingpui pa Pu Ar Vena nia, Renthlei nia. Renthlei te chu pawi hnam chhui la an tel dei. Tichuan kan General Secretary hei ex-MLA Pu El Thangmawia kha lang el a nia, ani phei chu paite tawnga tlawng zuah zuah thei khawhin paite tawng a la thiam. Maw? MZPCS kha lang el pa nia paih te pa. Chuan Vice President puar ve la chuan kei kha ka lo ni bawk a, a lu lawkah khan sa enge ni Lusei kan awm lo reng reng. Chuvang chuan mi tam tak ten Lusei emaw Mizo an tih avang hian keini chu Mizo kan ni ve lo an lo tih phah thin. Mahse chutiang a ni lo a ni. Amaherawhchu ka ti le he tawng hi kan hman tlat kan tih chuan Lusei lal ten Rorel nan khan an lo hmang thin. Tun hmain engtin nge an tih thin kha kan pi pute khan Lusei tawng rorel nan a tha, Hmar tawng thupa chawi nan a tha, Paite nula nupui atan an tha an tih thin kha. Mizo khawpui hmasa ber Selesih Sangsarih khua a khua a an pasal tha hming thang ber chu Tawk Thiala Hmar a nih kha. An lal chu Lusei a nia, an pasal tha huaisen ber Tawk Thiala Hmar. Aw, an veng pakhat kha paihte veng a ni bawk. Chutih ni chuan tute nge inthen hrang vak tur awm a? Selesih Sangsarih khua Tiau kan kan hnua Mizo khawpui hmasa bera paihte veng a lo awm tawh a, an veng pakhat Hmar khawbung veng a lo nih tawh a, Vawithleng pawh khawbung a la nih chuan maw paihte leh Hmar hi Mizo atangin in in la then thei ngai lovang, tum tum mah ula in hlawhtling chuang lovang. Mizo neitu in ni tlat. Mizo kan ni nawh in tih pawn in ni chu chu ni mai. In ni reng, in ni chiang, a neitu in ni tlat. Chutiang chauh chuan chhim lamah pawh keini chu Lai fa kan ni, Mizo kan ni lo, vawi sang sawm pawh ti ula Mizo in ni chatuan dawn, Mizo ni tu neitu in ni tlat. Mizo tawng upa zawng zawng hi Lai tawng vek a ni. Chuti ni chuan Mizo atanga Lai lak hran in tum chuan engtik kum atangin nge lak hran in tum? Mizo tawng original zawng zawng hi Lai vek. Vawiini tah vawinia Mizo pasal tha hla do chham zawng zawng hi pawi tawng lai tawng a la ni vek. Chuvang chuan keini lai fate chu Mizo kan ni lo tiin thangthar bum tum tum mo la in fate in bum rei thei lovang. Thu dik kan rawn hrilh zel anga kan sawi an awi zel dawn tho. Mi thenkhat hriatah kan sawi a nih chu mimal a tih bik ka nei lo. Chuvang chuan Lai hi Mizo a ni, Hmar hi Mizo a ni, Paite hi Mizo a ni. Mahse Lusei erawh an ni lo. Mizo hi kan common language a ni, kan common name a ni. Chuvang chuan Chin State a kan unaute ralthuam keng pawl hrang hrang awm mai ila, kan inbiak pawh la tawng atan he tawng hi hmang zel ila, indo lo ila, Inkap lo ila, inpui tawn ila. Kan ram atanga sual sipai hnawchhuak turin tang ho ila. Falam kan liberate tawh a nih chuan engah nge thlan tlang kan liberate lo vang?